abul channa chuan sin chu lo lang taro dora chuan lo thok ve reng hi ni a customer hne na alo kala wang chuan long thu shil mek rei lo te a chuan taro le anu pui ayo te chuan lo lang ve le chu ti line sin chuan taro chak lo ti zia te chu soi jui sap sap a counter punch moi zia te a rola mi tam tak a tha de dan te chu soi in doma lo ti hle taro chuan zoi te hian zoi to lo tur chuan a shil ma se sin chuan ngai thlu lovin a soi zil tho chu ta ayo chuan an thil soi te chu lo she in tual tha a lo ti ngal taro ne na chuan tual tha hitman ni chui chak le mi tin han zot taro chuan lau fashion hian ni lowe lo ti ngal thuai sin chuan soi sur ka nei mi ya thu dik chaw lom ka soi lo ti ve bok chu ta ayo chuan taro ne na chuan ka shil non chengai ta mi kan chung ko dana ni kha she reng ro ani lo chuan in thana ni mai ti na soi ta taro hlau lu tuk chu atar mit chu ke le ta vek alu chu thing pa nga lo lo ayo bok chuan lana lo tur le an chung ko dana shil non ve mai ni thu chu na soi le dei pon kan phia ta nge ti pa chu na chuk ngal a chu ve le chuan sin chuan taro ne na chuan engmoin chung ko dan chu tin han zot chu ta taro chuan angai to na tang chuan sin chu ngonga chu na vit pop chu thil chu sin chuan lo se tiam ngalin angai to na tang rengo ta tul that lo tu chuan shil non le nikina chuan nikita chaina ta na chuan an pani chuan an vakal nga tinge tiang thleng thlenga min kal tir le dormo mo le turingo ta chuan tro sin chuan han ti chu ti lain taro chuan voksaban su lo lei somnga man chaw ni thu chu taro chuan soi pa ngal sap sin chuan khathil wang khan mo hilai thleng thlenga kan kal chan chu ti na zot taro chuan an pani ei ta na lei thu le ayo le hna tan pon a le kep thu chuan a soi sin chuan a chung ko hmang ei jei chu ti sap sin bok chuan ni china khan ayo khan in chung ko dan kha soya enge min shil ve theng em tin a zot taro chuan ngoi mak tur chuan a lo shil ngal sin bok chuan a soi fia kher ngai lo thu le a ngai tu ve mai mai ni thu chuan a soi le ngal wat an kalta chu ti lai chuan lu chu building atang chuan a zong thla taro zon takan ni wang chuan kalson ro ti chuan a lo aw pa taro chu kalson man loin lu chuan ron del ta ni an vok se lei po chu cheta vek mai sin chuan vacharin ala thathi a eitla kang ti pa chuan a han en ma se lo chen nei lei ni in a eitlak lo wang chu ti le ngal thuai pol pakha chuan lo lang hlol lu chu man an lo tuma an va mu chuan chu ta so no me man ngal tur an lo ti pa ma se lu chuan in mi khoi thei me me ka ni lo ti pa chuan han tum chinu la ti zui sap an han bei te renga le a soi ange chu narang in a chak jek mai sin an lo mu chuan a skill man dan te chu tai chi ani em tin lo zot ngal thuai mi sual te chuan kan din hol angai lo ti an din hol ta thap ma se lu chuan du to kin khoi thei hlom tho pakhat phei chu bang den dan amhang chor mai ni kha ma se nunga palien de pakhat chuan lu ko chu chel bet ta tlat mai le tha tumin chem chuan a tin ngal a vid don che tia chuan taro chuan a lo dang le chat a chem te po chu ti tlek ta dei mai ti chuan a nek ngal sin po chuan lu man tum tu chu le khabu cha tak hian a lu chuan a lo vo ve pop a tlu ching kher mai mi pakhat chuan pistol nen hian a lo tin le lu thin chu rim ta deuh a skill mang chuan a beita a cherang boxi pistol keng tu pa chu olsam takin a that le thei ta ni boina zo fel chi mo tia chuan pol dang chu ron thleng le chia lu bok chu man an ron tuma taro le sin te po chu a pol te mo ti in man an lo tum ve bok ma sen tam em awang le an boina ni lowa in rol an du lo wang chuan an tlan che ta dei mi sual te po chuan in thi do ne lo ding ru ti pa chuan an pistol nen chuan rong ka pa ma sen ka fu man lo an tlan che thei ta mun danga chuan ni china lu man tum tu pa khan an hau tu pa dan soka ni na chuan an man thei lo thu le a khoi pon khoi ve man lo thu chu lo sil den soka yan chu thil han se chuan alung oi lo hle e chu le to amo a chung te po kan that vek to a mi pakhat lek thaturin na ka pe che a chu poi ti thei lo nia tangkai lo lu tuk mai ti pa chu na han hlapop ka la ka tang he nikal the ka ta ni tangkai to lo ti lai tak chuan son li chu lo lang an boss lo be mek tu chu alu tan sak ta mak mai le
lubung chu khai taran mai a una pa chu lo lang ve ngal a una pa ming hi ba cho ni Sonli ne na chuan a thi to kha ti pa chuan lubung chu da thaturin a shilpa chu ta den so kai chuan ngei dan lo nei le ngalin an una ne na chuan kalam tang turin ka du cheu ni lu tanga chabi in lak thei ni nga chuan black market ana sa takin ma kan so nanga kan lockdown lutuk lu chu in man theya ala ka tanga chabi in lak thei ni chuan poisa tam tak chu ka sem veng cheu hanti Sonli chuan theye mi tha te chu ka thiam zong taka lom lo ting hal thuai sin danga chuan lu te pathum chuan lo tlan le mek to sin chuan lu ne na chuan mafia family mi kha mi ni tina zot pa ma se lu chuan mi zong zong ne na hian ka ni nei ka soi khera ngain ka selo ti mak sin bok chuan nga ti ngen kol reng che ati hi ka se cha ka ti vele chu ta lu chuan a chabi chu mu tir he wangi ni min zui reng na chan chu han ti he chabi hian kanu le pa te mun thu ruk chu hong theya ma se khoi ange ka selo ti ngal sin bok chuan engia hon thei ti po shet lo chu thil wanga misol te han in kol ti rang chu a thalo lo ti hle lu chuan a thalo ti chu ka hria ma se he chabi hi kanu le pa te khan an lo hum him to a ka pengot thei lo ni lung chi tak chuan a han soi angai to na chuan an nun hlui lo lang anu chuan kha chabi nge kha lo ortir kang mai na se tak chuan an in le chevel te chu tum khat mek chu ti lai na pa chuan kang mai chu na sat tel tel wang chuan kalvat to tur chuan a hril lu po chu anu le pa te thu soi ni awangin she tak chung chu na kalta ni a taklam chu dile ta he chabi na hon thei dik tak ke mangi na ka hon ni lo chuan ka thi huna engtin nge kanu le pa te chu ka mu venga manga han ti le sin le taro te chuan an lo khong ile tuk chu an en top lu bok chuan ka soi tam ma main ka hria in boina po ni bok si lo ka ti boi wang cheu ka ti pal ti pa chuan atlan ngal sin chuan zui ngal tum ma se taro chuan lo dang taro chuan lu chu au thutin an vok saban su awi em awang chuan a siam dana thiam le thiam lo chu zot lu chuan ma ka lo ti hle ma se lo tan pui tam em awang chuan chadawa changin kapa khan a siam dan chu min si ti to thina lom ka thiam ka ring lo ti ve mai sin chuan mi sar sa ka moto thil ho deuh deuh soina hun ani lo hi lo ti ve ngal sin chuan lu khong i je te chu rồi sắp hiện là soi pa chu ta taro chuan voinan bazar chuan off tur thu le lu chu tan pui du thu chu soi ve ta ma se vok saban su min siam pui tur ani kan in rem siam na chu ipom ma han ti lu chuan a sha thiam lo hle iti tak tak mo lo ti top an in vek mal mal lai chuan Sonli te u nau khan lo thleng thut taro maya tak chuan Sonli chuan to in a leng han lop chu ta ba chu chuan Sonli ne na chuan navak lo to to turin fiam thu chuan lo hril zui sap Sonli chuan una pa I thu ve ka lom tina fiam zui ve sap una chuan kan tha tur te kan hmu le to a tha che kan ma ba kan ni to tin soi pa an tham lo ve hle sin chuan lu ne na chuan tu te nge an ni ti chuan a zot lu chuan ba chaw le Sonli ni thu le phir unau hitman an ni thu chuan a hril mi tha tura roi an ni china an man po to hle chu ba ka mien bei to te hi dam chok an lom ka shelo ti an thu soi te chu ba chu na ro sha pha ki ni in kan lo lar hle mei ti ro Sonli a han ti ve Sonli chuan tiang ang han bei tur chu za po za thla ka lo ti le chu ta si ni sum thei lo chu nek po patum ma se Sonli chuan a lo dang chat sin bok chuan min tha thei le thei lo chu han ani la ti ve le sin chuan taro chuang fashion hian hitman ro pui takani inin tia ma se hitman zong zonga chakber taro sakomoto in shelo chu poi khop mai ti pa Sonli an ei lo je thian tong char char ro I thei lai khan nau pang lo ti chu ti lai tak chuan ba cho chu lu tha tum hian chem nen chu na vai fu a fu trep tia chuan taro chu lo thleng man chi a han nek pop mai chuat vom na hi ni top chu ta an din na chu khi in atlaram ta vek mai le floor danga chuan an tla thadai chu ta ba cho in thin rim za thian kha cha bi kha min pe don nge in zawai hian ka that vek don cheu lu ne na chuan han ti lu chuan a pek lo tur je thu le anu le pa te pot an nun na tha pa an lo ven him to awanga a ven him ve zil tur thu chu a shil ve mak
bà cho bốc chuan ni soi dik inu le pa te pon an thi ma ka chuan tiang thau kha lom an soi inu na hi hlan ve du ni chuan a tha lom ati pa lu chuan a tong lok ma ti ve to deuh nge ni nek tum chuan a ban chu ve ma se taro chuan lo man chat a hnunga chuan a om tir dei sin chuan lu ni na chuan i mola mia an ni ang hi chuan nang ang hi chu olsam takin an that mai don che sin a lo ti ve lu chuan poi ti lo thu le anu le pa te po a chan to thau thu chu lung chi tak chuan a soi chu tiang thil taro an an hria chuan a thin rim na tuk chu a in hum ru na sa to thil chu ngai to chuak thut ayo nen Christmas date an nei na ni taro chu ti sen kai hnung tung chuan lo vakal hi ni ayo chu lo lom lo kher mai taro chuan thi sen a kai chan chu na a tho wang ni thu chu hril ayo chuan na a tual tha hi na ni reng reng lo khatiang thi sen kai hnuang a mu le che ai chuan ti in a din hamun atang chuan a zuang thlata taro hlau thong lu tuk chu awa zuang thla ve ngal an va nei siamin an vatla khlak na chuan vur tam em awang chuan an na lo ve ve chu tia taro a han zuang thla ve chu ayo chuan a hmangai je chu lo hra thiam ve ta taro ni na chuan ka hmangai le tuk che kabula omrenga tan ko du che ni min kalsan turing ka du to lo che chu wang chuan tuali that to lawang tin min tiam ro han ti taro po chu nei tiam ve mai bok a takrama chuan kan let le ta a ngai to na lo shavek tu sin po chu hnuk lo ul treu to mai ma se tun rum chu ka bo che tangai don ani mo taro chu na han ti sin po chuan thlop je thian e rengwei lo ting hal thuai an in be chan ta man ro chu an nei thalo ma se an bon zo ba zo te chuan an thiam sei nen chuan an vei fu fu ma sen che dan em awang chuan an khoi man meu lo an khoi lei thei lo em awang chuan an pahnia in be bomin case iron technique mang chuan an be tan ta an sa dun le sia sia ma se pakhat ma chuan taro chuan fu thei lo mak an ti le an technique bok chuan an han be non le taro ning deuh chuan son li lu chuan a vole pop thau le tur po om to lo ba cho chuan a thadon lo reu ti nge ni lu chu fa bai pop patum ma se sin chuan a ngonga sui nen chuan a lo ok chat a the leng ve lop ti chuan taro an fridge nen chuan a chunghal thau tur pon om to lo ve ve lu chuan ting kho pan lo chak mai chu makati ril ru hle an unau chuan an phor lom ta taro chuan chak ai lo ei pa hian shopkeeper men ni thu chu lo sil lu chuan oi lo hle mundanga chuan den sokai chuan an ni unau chu an lo vele thar to ve ti chung chuan lo au vak vak tiang chabi mai chela ka tang pon la thei lo ti pa zu zu ama hian la thei ni chuan lak ve mei tur nia tro guys chu ti lai chuan kan ron thleng en ron ti ma se son li le ba cho te chu por lom chung in an ni dan sokai chuan tungei in ni kan nau te chunga khan engen ti na lo zot an hnunga chuan lu chu lo om reng to chem nen chuan tinin eng moi soi han ti den sokai an han en chuan lu ani ti chu senghal a lau lu tuk chu eng ma ka ti lo ania mi ngai dam ru ti na soi ngal chul lu chuan ngai dam min dil su kanu le pa te khan ron let le don chuang lo ti pa chuan tha mai chu tum ma se tual tha chu a se ve deu wang chuan a khoi ta sep a du to ka khoi nuwa chuan a vung ber bur mai lom tu na chuan boina zong zong kiang to kan him to e ti pa chuan a cha bin nen chuan room pakha chuan hong ta an han lu chuan ei tur te ro lu tam tak le khaburo pui tak tak chu lo om nuk mai lu pol him ve em awang chuan a mi tuite po chu tla ve hial sin dang chu lo lang police te chuan thil thlenna chu lo hmuin a thlenna chan te chuan lo chui ve mek dora chuan lu chu lo lut ve hlol sin chuan enge ron ti don a lo tinghal lu chuan dora hian taron thok tura som thu chuan a hril chu ta sin chuan in thu chat hian ke a in dora hi ni thok munung dewa chu wang chuan ka senior to zok don ti na ni mo lo ti taro chuan ngoi mak tur chuan lo hrilin an chung ko dan chu hmu tir an chung ko dana chuan tual tha lo tur ti injia khi lo ni sin chu thin rim kher mai sin dang chu lo long le taro le nau te chun chang chu an lo chui mek ti chuan a top ta tun tum episode chu tiang zong ni a video hi karon upload kha dewa a chan chu tun la hi test kan nei ve a hun ka nei lo em awang karon ti chu kha dew ni
ti chuan like subscribe comment share ka thei ni lo ila next video kan lo chang le vek don nia.